ole ka chanela ka lo lom le veka cheu tunruma chuanin movie hmunom tak mai kum sang ni som pahnia ti chua ATM erak error ti chu kan clear ho vele thung don ani a movie in chan na chuan company pakhat JNBC antia chuan manager chuan interview lo nei puya chu interview a chuan an ko pui du zong le an relationship status te chu zo an ni chutat na thok pakhat suwa chuan bial nu po anei lo thoina lo chang nakina chuan suwa chu meeting na lama hun mangin an meeting kai shwai tu ber chu ATM department na an deputy director Jip ani chuta chuan Jip chuan an company dan le shain a khap tlat na thokte in kara ri ret omathiang lo ti chu aron soinon le chiang hle a chan chu chuan an company chu mason da konga ati chuan open rin wang ani chuan dan siam chu suwa ero chuan atla ka lo ti ve ngang mai anina taka chuan meeting an neina chan berpo Jip chuan na thokte singa in ngai zong an om ti chu she chuakin an thala ka lo mu chua atanga hria ani nge tlailama chuan suwa po ho tura parking lot lampan mekin akara lu rual chuan Jip po kha alo felsa diam to ti kan hmu theya chumi zia chu strict taka dan kalpui tu berpon an na tho pui te singa ngai zong alo nei ru reng chuni in suwa le Jip hi an lo in ngai zong ru reng ti na ani alo in chan na chu rei vele to dewin a meichia zokin a chai masak atanga lo in chan ani nge chumi nuwa Jip chu chauti hriat taka ron tong vin hle in ama po an zinga mi ve thawani ti shemap lo ni om tak chuan an na thopui in ngai zong ru ban renga hun mana kham to hle thu aron soi ve khang langa suwa ne na anin kar pholang ngam bok silwa hun man reng chu a ne in ti top mai te chu alo du to mase suwa ero chuan ti top mai chula du lo hle in suwa hian propose lo tum nge a Jip chu in nei tura lo in puwa cha lok turina tibok atuka chuan lifa suwa le Jip te chu anin tong le ta chat Jip chuan in nei na chung changa chung te a soi pui to thu le suwa chu a hna ban sana factory lama hna thok tura an du thuaron thil chuan suwa chuan alo du big chia lo Jip chu a hna ban san zok tura tilet ve sakin ka en kol thei tho che alom ti ta chuan hril ti chuan anin muthiam hlei thei ta lo company a an hna chu chel ve an du boxi anin hnial ta bab mai anin hauna chu an CEO le afapa te ron lut ve chuan ati top ngal chiang hle chuta an CEO chuan afapa yo chu ron in mel hriat tirin an company a training ron nei ve tur thua hril tel bok sin dot le a chuan meeting room lo langin yo chu na thok te ma a chuan ron in mel hriat tira chumi nuwa andan khau tak siam chuan training lai ani wanga huam ve lo thu te chu aron soina sa hle achan chu yo hian Jip mu tir khan lo star ngal hle in Jip chu data du wang le ka lo ni chu thuan hriat chuan Jip po chu lo thong dewin fiam thu mai maya ngai sakan tuma mase yo chu na fiam thu lo zia ron hril chiang hle sin dot le a chuan chon biuri kholam pang lo langin JNBC bank na thok pahni chuan ATM machine a chuan software install an lo tum ve meka mase Japanese chonga lo omin Thai chonga thla kan thiam lo bok nen software chu an rin thuin an han da lut ve taringop chumin nuwa football match en turin an lakal san wang zui nakin dawa chuan mi papakhat piu thian ATM lama poisa la chuak tur hian alo kala mase athil mu chua tak chu makati tak zet a withdraw lo chungpon alak chua za tang chia chu aron chuak ta zel tuna chon poisa po adong hnem to tak zet ani chu thil makaton chu a thian pa pit chu hril ve ngal thuain
pit po chuan football match lo en ve meka a thian pa in ATM thil phal tak chungchang ron hril rual chuan che ta chiamin in khelo en ve tu dang te po chuan an lo en thap chung zinga chuan a hma ATM khawl lo soi sa tu te pahnih po kha an lo tel ve nge boka an zawai maya ATM chungchang an hriat ve ta ka wang chuan stadium chu chhuah san ta vekin ATM dang dai tak chu an va bor ta luai mai atuka chuan JNBC ho po chuan ATM chungchang chu lo hre bokin an CEO ber po chu a thlen thei chan hrelovin alu lo hai to hle chuta jip chuan an software update a error om thua ron hril an technician ber te po chuan ti ngei na hre to lovin ATM poisa zong chu an la kuit vek to le ngala ti chuan company nei tu pa chuan poisa an hmu kir le nge ngai ti hria in jip le na thok dang pakhat chu chon biuri lama tir ngala poisa la chuak tu te chu chui chiang vat turin ati bok darkar tam vak lo liam hnu chuan suwa le a thian pa dena te chuan ti an lo khela dena chuan jip le suwa te in kar she hek lo jip chu an CEO fa pa yo laka atluk lu mai lo ringa chu thua wang chuan suwa chu thinrim ta dewin ti bol mang chuan a thian pa maya tak pakak chumi zan chuan suwa le jip te chuan zanria lo kil dunin jip chu CEO fa pa yo ne na chon diuri lama kal dun tura anti awang chuan a lo thik dewa jip chu ama kal pui sok mai turin a lo ti ve ma se jip ero chuan anin karan rin hlel lawin a lo hnar thung chumi hnuwa jip chuan soi zomin chon diuri lama ATM machine ava boi pui hnuwa poisa la chuak tu te a boi pui le ngal char tur thu hrilin poisa mu kir le chu adu tak zep thua soi tel bok chu vele suwa chuan jip na chu thil har salo te a ngain chu wang chuan jip chu alo lom te vak lo in choi puya aron chauta a poisa la kir thei zok chu chak zok ni in a chak lo zok chuan an hna an ban sanang ti chuan in choi puya aron chauta a rang takin suwa po chuan alo pom vat atuka chuan suwa chu chon biuri lampan vatin ATM omna lai vela CCTV chu en fia vat thil ol sam taka ngai lain mu chua ero anei lem lo chumi hnuwa ATM atanga poisa la tu te list chu en bokin poisa la tu te chu an lo tam kher mai chu chuan na chu thil ol samani ho lo ti a hriat chua tir on bok rel ro ha to nak lain le salo en chian na lama akar chabi chu kor chunga alati tla sham chuti mek lain le lama jip le yo te chu lo dun ve bokin chuti lai chuan jip chuan chon diuri lama an na tho pui pakhat suwa lo en thli thlai reng turin atita a suwa po lo lang le in taxi chu alo phar dinga driver chu stadium alo ve pit kha alo ni reng mai suwa chuan pit chu chabi siam omna hnai bera hruai ngal vat turin atia ti chuan in khalta zelin chuti lai chuan suwa chuan phone manga ta chuan ATM a poisa bo chungchang te chu an soi dun bok an thu soi pitin alo shed rual chuan lauta hle in poisa alo la ve nual bok nen suwa chu kong laklowa a chuk tir dai suwa po chu a driver berin a phat san tak wang chuan ke akal tangau ngawin atopa in pakhat hi awa mutanol mai chumi in bula chuan warehouse lian vak lo ve bokin zan mut chin zairel tur chuan warehouse a chuan an lut ve thora atu khwa lo var chuan a hma a tak ole lo hau mai chu muin vai ang mai rak nuwa chung chuan atlan chuak rang hle in nei tu pa pona thom hria in aron chuak rang hle a suwa chu ron kap chiamin suwa ero a him le ta sham sin dot le a chuan pi chuan a thian pa piut le ambial nu gop te lo in chai lai chu awapan ngal chuk maya chumi hnuwa motora chuangin pit chuan ATM atanga poisa an lak wanga an ma ni zong tu emo aron kal thua thian pa chu hril ve ngal sok loman chuakin rul le ngai ta se
poisa an lo khoral vek to boxi an chi ai to hle atir chuan a fir fiak berni omang zia zang chuan suwa tha te chuan han tum u ka ma se thil tangkai lo lutuk ti an hriat le si awangin an thul chop chil le ngal nakin dewa chuan suwa chon chon biuri lama office book tlole in ma se chipalo omve kio wang chuan makati in ading ngal chot chumi nuwa lotling tani om fashion ron chong deuh pong pongin poisa la tu te zong zong po office interview turin karon shuai vek to tita chuan an tizal zala ma se office ban nu po chuan fangnir pakhat te po aron kal lo shim shim office pon dama po pit le piu chuan suwa lo en thlave them thamin bolhlo bom kwa a chuan a kudalo rol man khang lana wangin pit chuan a kudati tanga a zeilo zara an zui ruk ber suwa po chuan ron muta chi abok suwa po chuan pit chu lo la sheve karin kong laklowa a phat san dai chante chu aron zot na sa hle a chuti lai chuan a thian pa piu chu ron langve lolin ATM a poisa la tu nge yani kha tin ron soi zui hlak ti chuan suwa chuan engkim hrethiamin pitin a phat san chan chu poisa a thing le tang ti hlawin alo tlan san dai ti chu aman thiam ta a lelama jippo chuan na lo la chun chom ve charin lisa chuan meiche pakhat aumara ti mingpu chuan poisa ala chuak nem hle ti chu mu chuak ta a chuti mek lain suwa chuan a kar hnut chhia na lam lova pan ve mekin ta chuan police hoin a kar chu hnu son turin an lo puat cha mek ti chu awa muta a chuta police pa chuan suwa chu a kar nge yani ti finfi anan registration lekha mu tir turin alo ti bok chutia police in alo ti awang chuan police ho chu lal ta hle angain police anga lem changchunga a hna chum chom zel chu atum ngal vut mai te chuan police form lem le kut kolte chu leitur mule zelin chumi nuwa manager book kha awa mule a aumara chungchang fax manga jip omna hotel lama thon turati ukin ma se ama avek chuan a cancel le dai chumi nuwa manager nen in phur chuakin manager hnunga be wa lai chuan manager chu chipin ron call ti amuta a rin hlela nei tatlat ti chuan suwa chuan chuk deal vatin ma se manager chu ala zui ruta zel azui ruk zel nuwa jip omna hotel le room number thleng chuan a hrele ta boka dor tanga ron chua le lam chuan piut le pit nen bok khanan in tong le tanol jip omna hotel lama shuai vat turin atingal bok avathen rual chuan jip hotel atanga lo chuak che chu mu in zui le ngalan tum chuk chuka azui ruk nuwa jip chuan aumara alo pan chuni in a poisa lak chu azong zong chu awa thing let le ta vek ma se aumara chuan nei reng alo nei to lo washing machine leinan lo mangin in suk na mun pui hon nan alo khoral vek to ti chu alo shila chumi nuwa jip chu hotel lama bok let le in suwa po chuan alo la zui ru ve keu a room bul loka chuan room alo book ve nge a hotela a han lu ve nu chuan suwa chuan in lama a ho to le to lo jip chu phone manga zot vatin ma se jip chuan do ta lo shila a ho dai to thuin lo chang chumi nu dewa jip chuan a parda hlai tak chu han keu sonin suwa lo ding rengan mu chuan a phu chiang hle khuma chuan a in bin laptop chumi nuwa in haule ta chiamin suwa chuan an in choina konga jip chuan a bum nia ngain an chua chal piep maya jip po chuan chu tiang chia lo ngai ve bokin an thom po aring sot le police form ne na om wang te chuan aring hlel zual tul bok atuk zinga chuan jip chuan aumara mutura chua vat tumin ma se akar chu alo tlan thei ta ho lo pona chuakin an enchian chuan suwa in a motor ke alo thon vek ti chu mutanol mai nakina chuan suwa chu aumara dor lo va thleng ve to in afanu gop chu alo oma gop chuan suwa chu mel tha lo te in
alo luang liam ngal hle chumi nuwa anu om lo thu lo shilin suwa chuan anu a hmu du ni chuan akenga hruai turin gop chuan alo ti zai an chen an va thlen chuan gop chuan anu hne na suwa chu a poisa lak chuate la kir tur lo kalani thua shil ngala suwa chu police form nen alo ni deuh khup bok nen ong mara chu hlawin atlan chingal wang wang chuti mek lain lelama jipon pit chu lo hmu ve bokin rang taka au mara chena lampan puiwat turin lo som ve mek boka ma se pit chuan lo tu chia lovin au mara chena in kong chu ala kal ngai lo thua lo shil zai jip chuan kalson le mai tumin ma se an va hoilet le a chuta pitin a passenger bungro a boi puina lama utrok tam tak lo om ve a hmu chuan lawa treta chiamin ala thidang zui Peteron harle chuan benga alo om reng ti chu hmu in a hlau ta hle a chi ai noi to main poisa chuang le malak tel ve lo thu te chu a shil nga lom loma ma se jip chuan lo oi lo hle in alo mel ro ro mai sin dot le a chuan suwa chuan chola lo la nge ni gopnen studio lama in nei korte ha in shooting an lo neya ani na taka chuan suwa hian thalak puyarem ti chan chu gop hian anu chu alo en thak tlat tur thua soi wang le jip ne na poisa lo pek tir lo tur thua tiam wang ani ma se suwa mel han en reng reng po hian thalak chu a phur mol lo ti a hriat vet vet le shooting an zo nu chuan pon lama piut chuan ron pan ve che in piut le gop te hi ko polan ni kan ti to kha in nei tur ni om taka an thalak dun na an mu chuan aril ro lo na ve hle thinrimina bike chabi a the phei nuwa a kalsan ngal dai piut chuan in lama thlen chuan a thom hna suk tira don let ruala le ka them lo om chu mutanol mai gop lo da kha ni in football field lama in mu puya lo so mani ti chuan a som na ang chuan piut le gop te chuan in muta a chuta gop chuan proposal atum lo chan te chu lo zot chiang hle in mani dewa poisa ka dong treu ti na lo shil man khang lang pok nen poisa chung chang te chu gop chuan ron zot tel nge nge piutin bike le nana amang ti hriat chuan alung ni lo hle chumi hnuwa gop chuan ATM kha hre chuakin piut chu poisa la tu ani vele velo an zo chuan piut chuan thu de galo soi ve te khia chuta gop chuan kol ron bun tir ta thutin suwa po aron lang ve ta chia an lo thok dun reng alo ni le lama jip chuan pit chu lo dop chuak ve ta nge nge in te chuan an thian dun chu an doi dun bok nen an in puang ngal zat zat ma se poisa bo ero sing ni lai ala om chumi hnuwa jip chuan lis chu han en chiang le dewin pakon ti ming chu mutatlat chu chu tu dang ni lovin manager kha lo ni reng mai chu chu jip po chuan man chuak ngal thuaya ma se pakon chuan poisa withdraw ngei thu le ATM chu alo in reset le to wanga a chuang le ma om ve lo thu alo shil ve bok ti chuan jip chuan lis chu han en le wang fangin ta chuan am nuai ti ming pu chuan sing ni lai ala chuak ti mu le ta a chum hnuwa pakon chu office chabi dilin akal ngal wang wang lelama suwa chu pakon te ina lo om ve mekin pakon chu poisa alak wanga ron in puang turin ron ti ve chia bok pakon pon alo hne ve ta aniang soi pe to lo chuan jip zot mai ro lo te khum ve mia mai ti chuan suwa chu beng lama jip muturin nakal le nal nala jip chuan eng thil chia nge ti ru ka lo tum ti chu man chu achak le chumi hnuwa computer a chuan thil hai chu tumin ma se password ta lo oma wang chuan hong mai thailo chuti an hna an thuan om dewa wang chuan han chol ha dam veri dewin suwa chuan jip ru ma hanin bual te chu an tuma suwa ngai to na chuan jip chu khuar be a poisa la tu nung ber am nuai chu ama nge in man chua boka a ID lak sak chu atumani chutiang che in chip po chuan ngai to na lo nei ve chia bok
nakina chuan an han inti fai zo nuwa jip chuan soy milk suwa ina pek chu an in deuh khola ma se chu ti lai chuan suwa ron meldan chu aring hlel tariau ti chuan suwa chu in turin ati ve ta mia mai nong ni chu in zo dun thakin an mut po ati chuak vet vet to hle mut huzok ni chu she ve in inti hartum chuan an beina sa pia pe atuk zing alo thlen chuan jip zok chu alo mu hil zok ni in suwa chuan kong khar lo kal nan mak suwa chu beng lampana lo kal ve mekin awa thlen chuan reilo te a am noi id po chu mu chuak thuaya chupa chu sergeant sem khalo ni rengin akar man sak tu pa ba ka ole khoi tu le lo ka shep tum tu kha ani nge chumi nuwa suwa chuan sem be tuma silai lem te chu han lei velin ma se ama zok chu police lema achana wangin an lo man dai ti chuan zel bang chu zu tawa in jip chu ron bel vat tur te chuan an ti thul ma se hriat chhuwa tak ero police te chu jip lo tir lek an lo ni jip te lam lo langin pakon chuan computer password chu alo chu diklei theilowa achan chu suwa in password alo thlak keu chu ni in ma se an han bei fan nuwa jip chuan a risdik ta hlo maile athil du te an mu nuwa sem te in lampani na in khal chuak le ngala suwa po gopte nu fa khan lo bel chuakin a chua rual chuan jip ne na semin ole anei thule film khur turin ativat ma se jip chuan ati der le ta emoti in alo oi lo ve ngot nakina chuan suwa pit piut au mara le gopte chu sem te in lampana tlan mekin jip chan tur chuan an tlan ve ngal thuaya chuti mek lain le lama jip chu ole in alo phar dor mai sem po chu asilai nen arunin per chuak le at to ma se sem chuan a ole check zok chu akap fu ta lawa ti chuan check chu dam doi ina tlan pui ngal ni in ma se a en kol na sen so za turan ron shil chuan sem chuan tawati tak zet mang ang taka om lai chuan jip chuan a pek sak thei thua ron shil ta a ron soi zomin poisa bauta te alakir thailo ti chu peng lam shila tum to a achan chu poisa te chu ala tu ten an lo man fai vek to wang ani suwa po chuan anin choina chu atop ta nia alo ngai lain jip ero chu ala top mai lo poisa la chuak ho in pona zong kha alo record ruvek chu ni in a boss ne na pe kalo tum ve mek boka a boss office a da nu dewa in ngai tuale dewin thulle chu atum ta zoka ma se dis la tura avalet le chuan a boss chuan alo ngai thafel diam to ti chuan penklam chuan aumara sem pit le piu te chu leiba a thing ngala chu thu chu pit chuan suwa lo shil ve in suwa chuan an poisa ba zong nuai khat le ti borvel chu ama poisa mangina rul sak ta feka poisa chu jip ne na anin nei da tur sen sawata na alo khol ve leo ani ti chuan an ba zong po bank in angai dam ta a ti chuan suwa in ba apek sakte ho chuan suwa chu zoi nan rul ve ta beka chuti mek lain an CEO fa pa yo chuan jip le suwa te in ngai zon thu chu alo man chuaka jip chuan na aban san ngai pha nge chumi nuwa jip le suwa te chu in chen ngalin in nei na po chu an thul fel ngal bok October ni somthum pakhat ni in ani nei ni tura an ti ni chia kha ania chumi zan chuan suwa le jip te chu bara anin mule tanul mai ti chuan anin kar chungchang te chu soi dunin suwa chuan in nei puya an som non le jipon yes ti in alo chang amma anin kar boina te chu han chui kirin in rin ton na an nei ngai lo fanga boyan ni ti chu an hre thiam to boka ti chuan in fopin a movie po top zui ngala ni ole ka video clear tu zong te in sa vai chunga kaloma video.lea munom zok nen kanin mule theu don nia mangcha vek ole